Tsom Tevet Tevet chu temple chiatna khurbana bai den chen le hre rengna atan kum khat chungin nili chawnghei ni ruatania chungte chu Tevet Tevet thani som chawnghei te Shiva Sarbe Tamuz thani som pasari ni chawnghei te tin Tisha B'Av thani kwa ni chawnghei te tin Tsom Gedalian tha awanga chawnghei ni te kha anni Tsom Tevet chu Tevet thani som ni ania hei hi Babylon lal Nebuchadnezzar Jerusalem khopui a hual be tan ni ani tin heti hi ania alal kum kuana a thasomna chumi thla a ani somna a chuan Nebuchadnezzar Bavel lal chu ama le asipai zong tenen Jerusalem hual betin aron kala heti hun lai hi chitkia hu lalai ani tichuan Jerusalem chu kum khat le achan ve lai mai chu an hual beta Tamuz thani som pasari a chuan Tamuz thani som pasari a chau chuan Jerusalem kulbang chu an ron sutlang theya tichuan chu ta tanga akar thumna chonu her av thani kwani chuan temple mun Beit HaMikdash chu an ron hal kangta ani tichuan chu ta tang chuan Israel te thinlung berle an chin chiana an zalenna an mun thianghlim le an hlimni te chu alo topta in rampona no dar an lo ni tanta ani Israel nampum chawnghei ni te hi temple hun laya zol nei te lo siam ani in tehilim za somthum pasarina chuan heng chawnghei ni te hi heng chawnghei ni omna chan Beit HaMikdash ti chiat ani na chan te chu hlain an lo hrila Bavel lui kama te chuan chuta chuan kan thuin Zion kan ngei tu chang te chuan kan trabok thin ani tin he te hilima hian Israel chawnghei ni te halakha le an hreom zia te chu atar lang chiang emani Tevet thani som ni hian zing ni chua ma minute som sari pani alod asha khar atangin arsilan le thlingin chawnghei thin ania Tevet thani som ni hi erev shabata atlak chuan be'etzem hayom azeti ani angin son danglam kherlowin yom shishi zirtom ni a chuan chawnghei thin ani zing shakharita chuan Tevet ni a chiar big thin slikhot chu chiar thin ania tin avinu malkeinu po chiar tel thin ani Tevet chuan shakharita le minkha a tora chiar thin ania tichuan mi pathumin chiarin heta hian Moshe Rabbeinu in Israel nam ten rang katsaka siam sebong no lim egil hazav an lo biak tak na awanga ngai dam adil na bungle chang chu chiar thin ani tin min kha a haftara chiar thin ani a heta hian Ishaya ziak ami chiar thin ani boka tin shakharita amida tong trai line khazan chon anei nu chiar tel anga tin min kha chuan mipuite po in anei nu an soitel ve bok tur ani tin hemi Tevet ni hi nazi sipai ten indo pui pani na hun laya juda te an ti du da laya mi chin chang hriat lova thi le bo te hriat reng na nia rabanut chuan a puangin hemi ni hi yom hakadish hakalali a puangin hemi ni hian heng chin chang hriat lova thi te tharau tan ner ne shama te chin an tharau ilui ne shama nan mishna te zerho thin ani bok ani chawnghei te nau Tsom Tevet Tsom Tevet thadi somna chawnghei hi apshata tanga kan mu chuan temple pakhatna chiatna tura Jerusalem khopui hual be tan ni ani awangin a hriat rengna atan le asun na ni atan chaw kan ngei ta thin ani tin kan hra thin ma se hi kan chut chiang to emo chu atunai tong taka chuan chumi khamini chuan a then om mel maram ten Israel lam hoizonga rocket le missile an hun ni ti taila adang lam lutuk vio lo mai theni ma se chumi chu chawnghei ni a kan puang ve kher thinem ani lo le temple pakhatna chiatna tura Jerusalem khopui hual be ni a chaw kan ngei ani si chuan engwangin nge temple pani na chiatna tura Jerusalem hual be ni Nisan thani som ni pani na chu chawnghei ni a kan ruat ve le si lo le
tuna kan soi tum hi ke ni ho zinga mitam takten juda chawnghei ni then khat te chu chawnghei te nau ti in kan soi thina hetia in hril na hian mi te thin lunga chu mi chawnghei ni chu ngai nep na le chawnghei kher ngai ran lova kan ruat pha thei thin ani hei hi kan ngai tu chian angai khop mai chawnghei ni hian te bi ke mo ne bi ka om chuang lova nampum huapa kan khakhamim ten chawnghei ni a an lo ruat ani chuan chan lian tak tha tak awmawanga an lo ruat ani ti kan hre thel tur ani lo chumi ani awang chuan kan chawnghei na chan te khan kan chawnghei na chan te kan hriat a kan zir chian fo chu atul ta ani mi then khaten chawnghei te nau tia mi then khaten chawnghei te nau tia an lo ko na chan nia karin chu zinga tanga zan ar silan thleng chawa chawnghei toy yom kipur le tisha bev ang ni lovin ani wang mai chaw ani karinga ma se chawnghei ni sang ho te hian omze thuk tak tak chawnghei na chan ril tak tak an nei hlomani asara betevet thani somni chawnghei hi nevukhat ne charan asipai zong te khoma jerusalem hual be tran ni chu ani na me maya ma se hemini hian lalpa pathian chon avanter ko te ma rorelin Beit HaMikdash temple chu ti chiat tur ani le ni lo chungchang thu arela ti chuan ti chiat tur tin arel thuk tak wang ani zok ani khamini kha ani chawnghei ni dang ho te nen lo te khin tai la ama sabera yom kipur ni hi chuan chawnghei thin ma ila ni chi anga ngai ani lovin kut ni ro pui tlan na ni ani awangin hei hi chu tora dan zuin yom tov kut ni zinga lo chiar ta ila ma se ro pui mele deuh tisha be av ni kuani chawnghei te po a om tlai atanga atuk tlai thlengin chawnghei ania ma se hei hi tisha be av po hi ma se he ni tisha be av ni po hi chawnghei ni dang ang thovin shabat ni emo yom shishi zirtom ni a atlak chuan ni danga son mai thin ani amai ro chu asara betevet thani som ni chawnghei chu shabat ni a tlase chuan shabat ni a po chawnghei nan mia mai tur ani tin yom shishi zirtom ni a po tlase son thiang lovin chu mini chuan chawnghei nan mia mai tur ani ma se kan calendar siam tu hilela zaken chuan he asara betevet ni hi tevet thani som ni hi shabat ni a tlangai mia lo turin a lo siama chu chuan shabat ni a ata theilo mai chauta ani chuti khopa khirkhan shabat ni a po tlata se chawnghei nan mia thotur ang khopa chawnghei ni kulmut chu engwange ni chi ang le hei hi ani soitak ang khian hemini hian lalpa pathian chuan ro rel thar le in temple ti chiat tur thu ati thluk ni lalpa pathian chuan ro relin temple ti chiat tur thu ati thluk ni ani kan ti to a hei mai ai po a tun la ya po ana mai lo ani ti chiang tu chu hemini tevet thani somni hian kum tinin lalpa pathian chuan avanter ko te ma ro relin temple pathumna sak thei ani to em ti chu arel tharni ani le a ti chuan hemi ni hian lalpa pathian chuan ami israel te chu arorel na ma atangin ron thlirin temple thar nei tlak an ni to hlomem tia min ron chik ni ania kan zinga ron telve adu to in a in ron sakle na tur aron thi thlai vel lai chuan ke ni leilama a hnam thlan a hmangai a fa te chuan min siam tu ni ngai poimo berte zinga mi chom asara tevet thani som chawnghei ni chu zom lo chan chuan lamata chawnghei te naw ni tin kan lo ko sak tamai mai sia zing chungnung bera kan zinga in ron sak natlak a min ngai kan in ringem kan zinga ron telve na tur thul tir le tu kan ni thei mayang em